Isuanen voinsirlai ngai thatu zong zong te in zavain arong kan bol laliswa Krista mengin chebelevek ule tuntruma kan ngai thak tur thupui tana karon thlan chu hlawhtlinna diktak ti thupui mangin pathian thu kan ngai thaule donani mathai bung sari changsom ni pali hi kanin nga na tur chang lo ni sela chuti chuan mitin heng kathu hi ria zoma piang chu mifing lungpui chunga in satu nen te khin turani atiani athu kan chiarte lalpan kan zatan mal min som sakro se tuna kan chierta kang khanin kan bible hian mifing asoi anom tlat maya chuti ni chuan mi hlawhtling ati hi he khovel thila mi hlawhtling hi asoina ani chi adon lo ti kha lo hriat theya chutiang deuh bok chuanin khovel thila fingfu tharau lampanga finglem lo te po hi om theidon viau ti kha a hriat hrim hrimani chu muingil takhianin khovela hian nun ni man thei viau maya ring tu kan ti le ring lo tu te hi danglam na enge kan nei hanti don taila ani na chon ring tu te chu ring lo mi kan ti hianin Christian te chu zugle muam ti lo sa po i ngai lo tiang chon min ron muyan tum fo thin ani ma se ataka minan mu che hian an rin ang Christian ni mitam takhi kan lo ni lo te hi tun thleng po hian soi tam taka om thina chutiang ani wang chuanin ring tu kan ti le ring lo tu kan ti te hi nun dana te hian ring tu in ti te hianin heng ring lo mi te kan tluk lo em a taksa thiang limna konga te hian keini ai in sum thei zule muam ti lo zule sa poina ti boilem lo ring tu ni si lo wa hian tam takan omani chu chutiang zonga wate don chuanin hriatran mai thei po ani chi lo mai thei amaro chu kan bible hianin mi hlawhtling ring tu diktak mi muingil ati hi an om tlat maya chu tu tenge niang ti hi toiteng berin soi kan an tum don ani engpo ni sela he khovel thila hian teimak na wangte hian hlawhtling ani theya tumru na wangte zirsan na wangten thiam na fin na hi a hlo chua theya heng hi kan ti ta na thil tha em po ani ti chiang em a amaro chu apoimo lai bermai lali so Krista min ron tlan na aman to ziate kan ta na ain seng ral nem ziate kan zok chik fo angai kat mai ni chuti ni lo chon he khovel thela thei top chu in khovel chu in tlan siak na sa a in le moi nal tak tak nei tumin kan phe boya motor la ni se changkang thayang ber mai ate ber tanga lin ber thleng hian tiang deuh hianin a ho sa tanga re thei ber thleng hianin kan nei fur hlom emo ti mai tur ani hial to ni chutiang khop chon khovel thila hian a hlawtlin ve viau theya ma se khovel thila hlawtling viau po ni maila Krista siam thar kan ni si lo chuan mi hlawtling zi klok chi lo kan ni ti na ni thiam na wang hian zirsa na wang te hian fin na hi rem hrian ate po anei ve viau thei mai ma se khovel thila hian smart tak po ni maila Krista siam thar kan ni si lo chuan khovel thila smart viau po ni la kan smart thon ti na po ani thei don tlat mai ni kan fing zi klok lo ti na ni chu wangson kan bible hianin finna ati hi asoi sang tlat maya kan bible a hian muingil ti hi asoina thumal tam taka oma hei hianin alo ko chu ruaman lok ang taka thil engomol hen chuwa ti kharon kok dei mai ni chu enge ruaman lok ti chu ni ta ang kan du danang taka thil alo thleng ti po hian a kok thei thobok muingil kan ti chuan chu wangson khovel thila hianin mi atluan viau theya kan tum ang le kan thil beise le rom hanang hian thil alo thlen hian mi muingil chu kan ni mai reng ani amaro chu pathian tuina mi muingil ati chu ring tu nu na chuan harsana tok don lo tina ni lawa atluang pur don tina po ni lo amaro chu pathian thua om ngam na taka khan mi muingil ni na kha a hlo chuak thung don ani chu tin kan bible hian in fin na asoi chau maya ilo fin theina ti tongkam tu bo tam tak om ani chu chu wang chuan muingil te mo hlawhtlinna chang ti te ilo fin theina ti tongkam ang chi te po hi phim khur ti nei mo fing taka thil ti nei mo po ani thei tho bok ti kan hrang tur ani chu tiang alo ni si chuan kan bible in muingil ilo fin theinan ilo hlawthlin theinan ti tongkam man reng hi phim khur taka nun mang ti akok tlat ani chuan he khovel thila thiam na nei toma thei to pa tlan vak chiam khani chi alawa he khovel thila sum le pai kan nei na tura thei to pa ril ru senga khatia khovela
thei to bo watlan lampang ka aron kok ta chi lawa film khur takanun mang tiom zia chu iswa du danangin anung kan zui lali so Krista cross puchungin mani du dan nelevin pathian du dananga kan va om na tlat kha pathian du dananga kan va om zel na kha akok ta tlat mai ni chu chu wang chon tu na kanan soi ta ka tang khan Hlawhtlinna chu sum le pai lama mui ngil na tia shil fi angot thei khani ta tlat lo mai ni chu maro chu khovel thila chon ani ve tho thei tho mai khalam pang zo ngai to chon ma se ani ber lo ti kan thrang tur ani Hlawhtlinna diktak chu pathian thil ngai hlut zong te ne na in rem taka om hi ni sok tlat mai ni pathian du dan thrang si zom tum mi lo ma se khovel thila chon Hlawhtling ve fu thiam na po nei ve fu zir sang ve fu smart tak khani ve theya ma se pathian thuina soi zom tum mi lo le pathian thu po nga tan ma ngai lo kan ni chuan fingzi klok lo khovel thila fing ve vio ma se pathian a chuan mi a ber kan ni don ti kha alo chiang tatlat mai ni chu chu wang chon Hlawhtlinna diktak chu pathian ngai hlut zong te ne na in rem taka om hi ni ti kanan soi mol mol angai ta chu pathian dan kan ti pathian nung chang a zepui in tar cholan na hian alo om tatlat mai ni chu wang chon thil siam sang sang te in nga na lung phum po pathian dan rema om hi lo ni tlat mai ni pathian thu tiam te bik taka rin na wang chawa chandam ni na chung changa point soi fiatur tam taka om thei donin alang ta rin na wang chawa chandam na chang kan ni thua in nga ngam na le pathian dan zom that nei ain kal mi lo ti kan tharang tur ani in kal chu soi lo poisa thirin mai pani anayang deuh hian pathian in min chandam na tan ro man na asiama mi ve fe ni pathian khoina chandam na kan ti le pathian dan kan ti hi asan chu lakshan thei ani lo ni engting e kan mu rom bung thum chang som thum pakata tirko pola chon tiang hian a soya ani le rina wangin dan chu eng malawa kan siam mi nai love dan chu kan ting het zok atetlat mai chu wang chon rinna wa khoya chandam kan ti hian pathian thui nol tur tina ni lawa pathian thui kan zom thasau don tina ni chu mi muingil mi Hlawhtling ni na tur kong atana kan rabi poi mo em alo ni tlat mai ni achan chu pathian thu zom atu ziale he pathian dan anung chang zepui in tar chona hi kan nun poya kan zom atu ziale he dan bo chiat poi zia chu kalvari tlanga khan chiang takin tarlanin a oma han ngai to wang fang taila lali so Krista khan ami hring siam teng aron omin soisak aron toga khati khop khan diriam atoka lungai na vor top ator kalvari tlanga khan tui halina oma khati yangte shapalali so Krista khan ator chan khai nge niang diktak chon pathian dan bo chiat poizia lo lang chu wang chon sual kan ti hi pathian dan bo chiat nei ni tlat maya eng sual mai van hian angai zam do noti kalvari tlanga Krista tor nei hian aron nem ngetani chuti ni chon rin na wa khoe chandam chu kan ta chi renga rin na wa khoe chandam kan ni hian kan ring kan ti hian pathian dan nol nelvin pathian dan kha kan lo zom thasau zok ti na ni chu sam ziak tu pon sam za som pkona khan idan chu kalom na ni siati pathian mi te tan chuan ni tina kan nuna betlat chu pathian thuzom na pathian dan kan ti hi ni ai hi kan lom na per ni tina kan ngai to thin chu alo ni ta ni chu wang chuan tharawa I khat ani chuan thil sual iti don lo reng asan chu I thin lunga khan tharau thilim o lo thleng ka I sha thiam dom thil tha ti du na thin lung I nei taka tharau thiang lim som na a o chu ni ta chu I zui zela ni chon pathian dan remin I lo om ti na ni pathian kan ring kan ti hian pathian thui kan lo zom thasau hi muingil na diktak Hlawhtlinna diktak rabi su ni tlat mai ni rombung sari chang saria po enge kan soita kangle dan chu sualem ni ate tirko pola hian nai love dana wanga hrian ni su sela chu suali ka shelo tu dan chuan ot su ti su sela chu o hi ka shelo tu alo ti hial mai ni chu wang chuan pathian dan kan ti hi sual min hria tir tu ni min siam tha thai lo dan chuan ma se sual min hria tir tlat mai ni han en wang taila han ngai to wang taila pathian dan kan ti enge zom lo kan lo nei kan ba en sia ta a ruk kha sualani ti kan shata ruk kalo ruta entirnan ruk sualani suala ka om tlat mai kan lo te ta ni chu dana wang chuan sual hriat fam kimna lo om ati ni chu
Galatia bung thum chang somni palia po rin na wanga thiam kan chan theinan pathian dan chu Krista ne nama min shroi thleng tu ni alo ti bokani chu chuwa chon pathian dan kan ti hi alo poimo em maya ring tu tana ni tina kan nun pui tu pathian mangai na anung chang se pui in tar chona ani tlat mai ni chuwa chon kan hlotin theina tu diktak le kan muingil theina tu diktak chu ama lali so Krista wa hi neta mi tu po Krista siam tharom chuan thil hlui te chu lo ralta ngai te lo thar ta tiang chi akhan kan nun hlui sual kalsana thi san na lo oma nun dan tharin pathian thoremin kan lo nung ve ta so gani chu kan riat reng tur chu Israel fa dekha ramtiam kanan anlu theina turata na poimo em chu anma ni shroi tu mosia le zosua kha pathian mi pathian in azol nei atana arwat ania pathian thu an hena lo thleng pathianina ape ka kha an au chu pui thina kha thu kha Israel mi pui te khan an zom nge ngai pathian thu pek ang taka an omna khan hlawhtlinna nei ta anan tran rual phat a pathian du danang takan om chi khan an mel ma de kan ne thei ta kharam tiam kanan po kha anwa ne thei ta reng ani chu wang chuan keini po van kanan kan panakonga hian enge poimo ber kan ti chuan pathian thu kan om ngam hi poimo lai ber choni pathian thu nol reng pathian du dananga om tum mi alo khovel thila mi hlawhtling ve viau kan lo ni po ni mai thei ma se chu fam kim tlat lo kan Bible hian hlawhtlinna diktak ati chu pathian thu om ngam hi ni ti tun truma hian kan zir chu mol angai ni chu wang chon ngai thatu du tak tuna tang nge hian inun dan khan ngai to wang ta la enge pathian thu hian bo chiat ilo nei thin uire na suala ilo tu thinem nge nia ni tin do soin hunilo mang thinem ru ten hunilo mang thinem nge nia doam takin milem pathian elo be thinem nangma nu na khan in sachiang don chu wa chon chung zong chu da tha in hlawhtlinna diktak chatuan nu na chang tura kalsan ngam chatuan nu na chang tura lok lo de don po ni ro se Krista thlangam tat du kan ni na tak hi hlawhtlinna bul in tranale hlawhtlinna diktak ani ti kan zir chuange nge ngai ni chu wang chuan tuna tang nge hian mi hlawhtling diktak van kanan thlengtlak nun thiang lim kan lo nei vek thena turin athu kan soite lalpan kan zatan mal min som sakro se isuanen voin zirlai ngai thatu zong te in zavain hun man nuam ni le nuam vek ule